Khaile khaile. Chhangte run pasal tha huang min lo subscribe tu te leh kan thawnthu chhiar lo ngaithla tu zawng zawng te chibai vek ule. Pathian khawngaihna leh in mi thahnem ngaihpuina a zarah ka channel te zawk pawhin 50k subscribers a nei leh tep tawh a. Tan min lo lakpui sauh sauh turin ka ngen hmasa cheu a ni. Tun tumah hian in tan give away chhe te ti ve ila ka tia. Thil ropui tak erawh chu ka rawn ti thei kher dawn lova. Chuan Pathian zara kan dam anih chuan naktuk zanah hian pasaltha thawnthu Pumah Milu tih Muante Khiangte ziah chu bung khatna rawn dah ka tum dawn a. Chutah chuan in lo comment anga chuta tang chuan mi pasarih kan thlang chhuak leh dawn a ni. Chiang zawkin naktuk zan lama a comment dan tur vel erawh chu ka rawn sawi nawn leh dawn nia. Tin, remchana han lei lawk ila. Kan video karah khan minute ruk, minute sarih, ah, a thawnthu a sei dan e zirin minute riat vel dan te pawh a ni awm e. Advertisement kha rawn awm leh zeuh thin ang a. Kha kha in peih tawk a rei min lo thlir sak ve thin dawn nia. Ka ta tang khanin hlawh chhe te kan lo nei ve a. Min puih theih ve na a nih avangin tan min lo lakpui theuh dawn nia. Tin, kan thawnthu te hi in thian ho group emaw, chhungkaw group leh a thehdarhna awm ang chi group ah kha chuan min lo thehdarh sak ve zel bawk dawn nia. Inzawai chungah ka lawm e.